Ole hei tuna hian sakawr lo ding thup mai a hmanlai chuan sakawr hi a tangkai em em a tunah a tangkai tawh lo hi tihna ni loin motor kal theih lohna hmunah sakawr hi an tangkai em em a tun hma chuan motor kawng ala tha lova lirthei ala tam lo bawk nen sakawrin buh leh bal ei tur te an thlir thin ani ramhla tak tak atangin ramhla tak tak a mi kha inah ti hian an rawn thlen thin a tin mizoramah hian sakawr a tam lo avang hian Burma lama atanga a rawn chhawp thla sakawr te kan lo nghak tak thin kha ani a hei tunah pawh hian sawthiing phurin ih sakawrin sawthiing te phur a tiang chuan rama mi motor kal theih lohna mi an zuk la chhuak ani sawthiing phur leh dawna tihian an hotupa berin an puiin an kai a hmasa ber kha tikhian a dawt te hian an zui leh duah duah thin ani nangkal hmasa rawh keika lo kal hmasa ang tih pawh awm chuang lovin a hmasa mi kha tihian an zui diah mai a engemaw tang chuan inbak kaih tlang te an inseh nawp nawp tlang te an inkhen tlang te chu an nei ve ho mai a mahse a tawpah chuan lung rual takin an kal leh thin ani hei hian a entir pakhat ni a lang chu kan politician ho te an ni in a lang a hausa inhliah vap vap thin mahse la pawn a han chuah chuan lung rual takin an nui leh dam dam zel an ti a tunah pawh hian sakawr te hian sawthiing phurin ramhla tak an pan leh dawn a tihian a neitu te a enkawl tu te chuan awi theih em em ani tuna kan hmuh ang hian kawng peng ni lo kawng ni lo kal chho a a kal lohna tur kian pawh hian hu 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 a ti a tikhan a rawn let leh a tian kawngpui ah an kal leh thin ani mittel chu mittel in a hruai chuan khuar khurum ah an tla thin angin mitdel lo chuan tihian kawng tikah a hruai leh mai thin ani tih a entir ani